Hey voina nimin maya khanin ZPM General Headquarters in Media Chairman minan ruat thara helaya Lawngtlai lairam in thanben chena karma salama te local to kania tuna kan local le nimin lama kan Chief Minister Howin lunglei High Power Committee meeting te kan atena chumi pa chuan lungleya Mizoram State University omrose tiin apuan na hunte kan ron manga thubula kan ito ang khan ZPM Media Chairman ruat thar kaloni bok sia wangin helaya ka hun nei remchan masak bera Lawngtlai District MJA tenena titi hona income hona han nei hi tul katia in INPR lam enkol tu te kan ni bok wangin huntina kan kalna pinga hian MJA lam tenen hi chuan kanin po khop maya lom po katia voina in hun lu tak senga helai huna in lokala kanin kom khom thei hi kalong khop mai kan hriat angin hei UMC laram chana President Lawngtlai District ZPM chu helai mi ania kan hrianga tin veila ma hian UPC lalzam lian Headquarters Secretary Organization 4 ania Organization 4 hian hemi Lawngtlai District in than hi mo phurna an la kan zinga alo telve ani kan hriat angin kan maluka 12 Lawngtlai Autonomous District Council in than December ni thuma kan nei don ania ZPM party chuan hei hi kan la ursun khop maya maniloka dampabial by election kan machona chuda chuan ZPM party chuan Vanal Sailawa candidate kan vorchuka Vanal Sailawa kan candidate chu atling zo talovani hemi chungchanga hianin kan boruak chaidan le anhuwa thil kan han thlir dan a hian pulal do ma kai hruai kalphung thar mipui sarkar tia Mizoram ro rel mek hian na thatak kan thoka ma chhop tam tak kan neya soisen po ani lawani kalphung hlui kalsanin kalphung thar malam kan panpuya kan state mel mangpo nasatakin tuna hian adanglam chhomeka political party kal to tenena adanglam riauna akalphung tharna em pakhat chu hun masalama kha chuan sarkar piang te kha an mani party chau indu sakin mipui an phun loi thina teini ave thung chuan party malbil bi indu sakna lam nilovin party chung ko jok ten kan kalphung thar hi party mi te indu sakna bik po omlo tin party hruai tu te mindem chhome kani hei engam zong tak chuan party hruai tu tan chuan a hreom na chen om rualin hei hi kalphung thar mi zia ania tun phatanga an lo sei to danin ulal du ma hian Mizoram Chief Minister nia an ram hi akai hruai chuan sarkar le tur hian party dang tan chan som to lowang ati chu voina hian atakin alo lang chho tameka chuta chuan dampabial by election a khan MNF party le Congress le BJP te khan tangrualin minlo beiron ani in than anhai tela Congress le BJP beidong khan MNF boma in than ni khan an vote an pe ti hi kan hu chiang viawa chutianga beiron party kan ni chhomek lai chuan kan hriat angin lai rama po November ni som sang ni som hi panga khan MNF District Headquarters Lawngtlai District Congress Committee LDCC te chu tho ho na thuthlung siamin ni som pasari thla som pakhat khan chuan thuthlung chu an sign felta a hei hi party hrang te chu tho ho thin ani na chen chu aum nge maya amaro chu Congress le MNF tho ho chan ero chu
lai rama hian sarkar tha piang se ti du na lam nilovin ZPM lian zel tur hi kan theina kong konga kan dan be lo chuan thil tha an tina sa sia kalphung thar thil ro pui tak tak kan ram tan an tia Congress le MNF tan hian tho chho ve na rem chang om lovang ti le ZPM sarkar mai tur ba ka Lai district a hian sarkar ngel nghet sarkarin tlak CM in thak ve zut lo apian kan du na ti buaya tho ho hi an tum dan reu ru nia kan ngaya apoi kan ti khop maya tin MNF le Congress te chu party lian thang an nia in hal em mai in bau de reng mai in chou to a in sual bur thin party te an nia chungril lam in rem mi asilo sarkar tha siam tumna thinlung po nei chong lova hetia tho ho na thu thung an siam hi lairam mi puite hmangai na wang ni in kan hrelowa ZPM lian zel tur thik na le lairama sarkar het a an hlau ni in kan sia chu wang chon hei hi keini ZPM party te chuan tha kan tilowa ZPM candidate mi som ni panga te hmang hian he lairama hian sarkar tha ngel het ZPM sarkar ding ngei se ti hi lairam mi puiten min hriat saka chu kan thurun soya chu thurin tla kani ti min hriat sak turin kan ngen du bok ani adot le a chuan kan hriat angin KMMTTP kong chungchang a hian Mizoram governor chuan July ni som ni pakwa khan committee adina chuta chuan kan ZPM MLA puti la himpuya 32 Lawngtlai West MLA chu chairman a ruatin study team kha din anita a he study team ina atum bera chu chimlam mipuiten kan rama maso na local tour zorin puilen post kan ti te border trade thar lo in mun chho hi mipuiten in rong khoma mobilization and awareness lam hoizonga kalpuya chimlam kot chwa ataka alo hlotlin theina tura malak na ania chuta chuan December ni som pakhat le som pani hian helama hian mipui awareness sensitization program te po buat saitum ani heta tak mai hian chimlam mipui te kan har thar atu hlea atira ka soitong khan ZPM chuan nimin pia maya cabinetin kan rela chimlam kot chwa lo ni chhome tur hi Mizoram State University te kan da chuan chimlam nu chon thin te tan po hian kol alo eng chhowanga ti chuan KMMTPP road local turina zorin puilen post le border trade thar aron ti chho tura po chimni puite hian kong eng kima man so na ngai ani chumi ti tur chuan Mizoram State ta sarkar lai tenen in nerem taka in tho ho kan tho ho hi angai ani hei hi lo welcome thaturin kan ngen du bok cheu ani ti chuan lairam in than hi keini ZPM tan chuan kan experience kan thiam ti lam hoizonga tongam tur kan ni lova nu mathui tak kan la nei lova LADC lama kan district troi tu te unit troi tu ten thei to an chua tuna po hian keini na kan vei chu lairam thar lairam a hian politics kalphung thar idinang u kan hriat angin tram khat chungin CM het po nei theilovin kan in thak zing zung maya Mizoram hun sang tanga kan thlir dana po lairam politics hi achiri in hriat nuam lovin bu akhwa thinani hei tak mai hi ZPM ina Mizorama kalphung thar sarkar adin mekhi akil hnai tu le achim tu ni veila atha in kan hriani tin mitam takin an soi thina
lai autonomous district council a chuan MR in hna an la vak vaka a nget lovin an budget som za som ko panga te po staff lo an hmanga ti hi ania hemi chungchang a hian keini ZPM chuan LADC hian sarkar na kan chan chuan kan budget man dan te po mipui te ta na the chuak tam zonga ma ni thu nei hun lai a vote zon nan ringot mai in thei sem lo zong hian he kan halak dan te po hi za om zo nget zo a permanent chi zong te po hi kan thlir ani chu tur chuan tur kan ma lo ka in than lo om tur hi mang tangka ila sarkar kal to te chin dan thalo kan politician candidate te riruput dan te po adik tok lo waniang sumle pai sen te po ngai na sakhop mai hetiang rega kan kal chuan kan lai ram hian malam eng entika ma amu thei kan rin lo wangin tuna hian lai ram mi puite hena ZPM chuan Mizoram pung puya kalphung thar mi pui sarkar a kalpui me khi he lai ram a hian lo thleng sela LADC in thana hian ZPM sarkar lo piang ngei sela ti hi kan du dana nia a top lama chuan party lian pani Congress le MNF te hi in ngei ngai lo riru in mulo du dan po in anglo ania engtina moni hian sarkar form hlei thei lovin kan in than result hi lo om ta se MNF te Congress te BJP te in tom hian sarkar siam tur angin lang don po ni se CM in chu na boy takin he kan lai ram politics si achim chele don tho anin ngei tak tak lawani Congress le MNF te hi abik takin chung chuan kan lai ram tan hian sarkar tha min pedon lovani chu wang chuan lai ram a hian sarkar ngial het tak loading se ti hi voina hian Lai district MJA te nena in kompa in kan puang chok ani